Thlirtute chibai leh vek ule Hollywood Truma chuan The Jungle Episode 11 kan thlir ho ve leh dawn a ni. Nathi chuan Hunter-a hnenah chuan chahbi chu dil a, kawngkhar chu hawng turin a ti a. A chhan pawh tun Truma chuan Florence-i duh ang ngeiin room-ah chuan nawmchen pui a tum ta a ni. Chu thu a hriat chuan Florence-i chu a lawm hle mai a, a then ta var var mai. Mahse chutih lai tak chuan nan fa chu rawn tlan chhuakin buaina a neih thu chu a rawn sawi ta a. Chutih lai chuan Pine leh Hek te chu an lo inhau a, Pine chuan Hek chu Irene-i a kiss avang chuan a mutpui bawk si avang chuan a lo hau mek a. A hmain Pine hian Hek hi Irene-i chu hnaih lo turin a lo ti a, a chhan pawh Hek chuan tumah a hmangaih tak tak ngai lo va, Irene chu nawm sep bawl nan mai mai a hman a hlau a ni. Pine chuan Hek chu a hre chiang hle mai si a, mahse Hek chuan Irene chu hmangaih tak tein a lo hmangaih tawh si. Hek pawh chuan Pine hnenah chuan i tih dan kha a dik bik hleinem, hmangaih angin i lang a, i hmangaih thu i hrilh bawk si lo a, rilru mumal put thei lovin i siam a nih kha. Ani chuan a hmai em em che a, mahse beiseina beidawng mai i hlan ta si a. Chuvang chuan ani khan nangmah a theihnghilh nan che kei hi min hmang ta a ni tiin Hek chuan an chungchang chu a sawi fiah a. Pine pawh chu a thiam bik lo tih te a sawi ve bawk. Pine lah chuan Irene chu a la duh tho bawk si. Chuvang chuan Hek chu a ngei ru em em mai a, an pahnih chuan a inhau a, an insual ta a ni. Chutin insual lai chuan an thiante chu rawn kalin a rawn thelh a. Pine chuan Hek chu a hau nasa hle mai a, an zinga misual berah te chuan a chhuah bawk a. Hek pawh chu a lung ni tawh bik lo. Tichuan a ban bun chu phelh sawk sawkin an member zinga mi a ni tawh loh thu chu a chhak chhuak bawk a. An thian ho zingah chuan a tel tawh dawn lo tih sawiin Pine chuan a tha lutuk a lo ti. Midangte chuan mak an lo ti hle mai a. Hek chuan an group chu a chhuahsan dawn chu a ni ta si. Midangte chuan inrem tir an tum teh nain anni pahnih chu an inrem thei bawk si lo. Tichuan an kal kiang ta hlawm a. Nan fa leh Nathi te chu an lo ding dun a, chutih lai chuan Petai chu rawn kalin enge thil awmzia hi a rawn ti ta. Anni chuan hmeichhia an inchuh avangin an insual a ni tih chu an hrilh a. Petai hian a hmain Irene chu a lo hmangaih ve tawh bawk. Nathi chuan kan thiante ve ve an ni a, tan bik kan nei lo tur a ni a tih laiin Petai ve thung chuan Pine chu a lo tan a. He ka thiam loh ah chuan a puh hmin der mai. Nan fa chuan an thian ho inkar buai tur zia chu a hre thiam a, chumi hnuah chuan Nam Nam chu Pine bulah chuan rawn kalin Pine chu Nam Nam hian a tan hle thin a, tunlah pawh a lamah hian a tang a, mahse Pine chuan ani chu a lo la be tha duh chuang lo. Pine chuan hekan Irene-i a kalsan theihna turin a nau Eili chu a hmang tangkai tih a sawi a, chutianga Hek leh Irene-i chungchang hre reng sia a hrilh loh avang chuan Pine chuan Nam Nam chu a hau a, a hnek hrep bawk a, Nam Nam pawh chu a lo duai duh bik lo. Pine chu hnek let ve bawk a, tichuan anni pahnih pawh chu an intithiam lo ve leh ta. Nam Nam chuan nang hi buaina thlen tu bul ber chu i nih hi a ti a kalsan zui. An thiante inkara inhmuh thiam lohna vang chuan nan fa pawh chu a ngui hle a, chutih laiin Nithan chuan thil awmzia te chu lo sawipuiin chuti maia inrem thei an nih loh tur thu te a sawi a. Hun leh ni eng emaw chen chu an inkar hrethiam tur chuan a ngai dawn niin a sawi. Chuvang chuan Nithan chuan nan fa chu hreawm ti lutuk lo turin a lo ti a, lo kuahin a hnem nghal bawk. Chumi hnuah chuan Pine inah chuan Irene chu rawn lut a. Irene chuan Pine hnenah chuan thil hrilh duh che ka nei a tih chuan Pine chuan engkim ka hre vek tawh a lo ti. Pine hnenah chuan amah a theihnghilhna turin Hek chu a hmang tih a sawi ta a. Chumi hnuah chuan Pine chuan Irene chu a hmuiah chuan fawpin khum lamah chuan a nawr phei a, mutpui tum ni awm tak chuan a han che vel a. Mahse, Pine chuan a bansan leh ta daih a, a chhan pawh Irene chuan a lo chhang let tha tawk lo a ni. Irene chuan a hmangaih tawh lo tih chu hrethiam a. Chumi hnuah chuan Nathi chu bar ah chuan va kalin Florence chu a lo chat thla tawh a. An in lama haw tura a tih chuan, Room ah kan riak dun dawn a ni lawm ni, ka lo nghak che sin a ti a. Mahse, Nathi chuan a mood ah ka cheng thei tawh lo, in lamah lo va haw mai rawh, ka thlah haw dawn che em ni a tih chuan Florence chuan haw a tum lo tlat mai, I bulah ka riak zawk ang, inbual la ka lo nghak ang che a ti a. Nathi chu a inbual a, chumi chhung zawng chuan Florence chuan a lo nghak a. A bulah chuan riah a tum hle mai a, mahse Nathi chuan riah tir chu a tum lem lo, a mi hriat chian tak te chu mutpui a duh ngai lo tih a sawi a. Florence chuan a bula riah ve chu dil ve ngial mahse la Nathi chuan riahpui chu a tum lo bur mai bawk si. Pawnah chuan nawr chhuakin kawngkhar chu khar san ta hmak mai. A tukah chuan Irene chuan a nau Ellie chu hmun pakhatah chuan a kuai hrang a. Ellie hnenah chuan Irene chuan heka nena inkar chungchang chu a sawi a, a inpuang ta vek mai a. Chutih laiin Ellie pawh chu a lo inpuang ve bawk. Ellie chuan hek chu ka hmangaihin ka duh em em a, mutpui pawh ka tum a, amaherawhchu ani chuan min mutpui duh hauh lo, nang hi hmangaih zawk chu i ni, a ti ta. Tichuan an pahnih chuan a inkuah ta vawng vawng mai a, inrem takin an awm dun leh ta a ni. Chu mi zanah chuan Nathi chuan Florence-i lo mutthlu chu a va hmu a, office ban hun a ni tawh si a, engti zia la mu nge ni tih zawt turin a va kai tho a, Florence chu a khuasik a lo sang hle mai a, mahse a hna chu la zawh lo avang chuan thawh zawh ngei chu lo tum si. Florence chu a khuasik a, a awm a nawm bawk si avang chuan Nathi chuan hna thawk tawh lo turin a ti a, an in lamah chuan a thlah haw dawn ta, tichuan car ah chuan an chuang dun a. Florence-i nu chu a boral tawh a, Florence chuan a dam loh chang te chuan a nu chu a ngai hle thin tih te a sawi a, chumi hnuah chuan Nathi inah chuan an kal dun ta. Florence-i chu a inthlak tir a, Nathi chuan duat tak chuan a enkawl ta a ni. Duat tak chuan damdawi te chu pein a barh chuan a han barh vel a. A nuin a enkawl thin dan ang ngei chuan Florence chuan enkawl turin Nathi chu a duh a, Nathi pawh chuan a lo hnial lem lo. A nuin a tih thin dan ang chuan a tih sak ta zel a. Nakina chuan Nathi pawh chuan Florence-i chu a kuah ta hial a. Florence-i chuan nuam a ti hle mai. Mahse Nathi chuan Florence chu nawmsip bawl nan chuan hman a tum lo a, rezai chu sin tirin a muthilh thleng chuan a awi ta a ni. Chumi hnuah chuan Nathi chuan laptop chuanin an naupan lai hun te chu a hre chhuak a, sikul an kal laia Florence-in a lo en dan te chu a hria a, ani pawh chuan Florence chu a rukin a lo star tawh thin a ni. A tukah chuan Irene chu Ellie te sikulah chuan a va kal a, a thutna chuan a thu ve hmiah mai. Hek chu call an tum a, mahse an biak pawh chuan a chhang duh si lo. Tichuan rei vak loah chuan Hek chu rawn kalin student te hnenah chuan tun kar chauh a thawh tawh tur thu a sawi a, kar leh atang chuan University chu a chhuahsan tawh dawn tih te a rawn sawi. Chung thu an hriat chuan Ellie leh Irene te chuan mak an ti hle a. Pawnah chuan Hek chu chhuakin Irene chuan a rawn um zui ve nghal. Hek chu car chhungah chuan lutin Irene chuan biak a duh thu a sawi a, mahse Hek chuan Irene chu a be duh lo, chulai tang chuan a tlan chhuak ta a. Chumi hnuah chuan Irene chu bar ah chuan kalin chulaiah chuan Hek chu a hmuh theih a inbeisei a ni. Mahse Hunter chuan helaiah hian a rawn kal tawh dawn lo a lo tih khum a. Chutih lai chuan Hek chuan hmeichhe dang chu mutpui a lo tum a, hmeichhia chuan a kutin a lo hui a, chung thil la hmuh chuan a naupan lai hun te chu a ngaihtuah chhuak a. A nu leh pa buaina te chu a hre chhuak a, a nu chuan mipa dang a lo mutpui niin a lang. Chutianga thil hlui te a hriat chhuah tak avang chuan Hek Chian chu nu chu a mutpui thei ta lo a, thinrim fe mai chuan a insawh a insawh ta mai a ni. Chu nu chuan tih lawm chu tum che mahsela Hek chu a lawm thei tawh lo. A rilru natna leh a rilru hahna te chu inchawhpawlhin a tal buai zo ta a. A nu chu i reiin a pa chuan a sawi sa hrep hrep a. Chu thil te chu a ngaihtuah chhuak ta. Chutiang a nih vang chuan inchhung bungrua te chu a suasam ta chiam chiam mai a, a hmeichhe mutpui tum pawh chuan awm ngaihna reng a hre tawh lo. Hek zawk pawh chu a rilru nat lutuk avang chuan a tap ta zawih zawih mai a ni. Hunter chuan hek awmna hmun chu Irene-i hnenah chuan a hrilh a, Irene chu hek a inah chuan a rawn kal ta a. A intualah chuan a car chu a dah tha te te a. Tichuan zawi muangin a car atang chuan a rawn chhuak a, heka inah chuan a tlan lut ta. Chhuat laia heka lo tap chu va hmuin Irene chuan a va hnem thuai a. A hmeichhe awmpui pawh chu hlau leh thla barin a in atang chuan a tlan chhuak zui nghal. Irene chuan thil awmzia chu a hrethiam mai, hek chu a hnem a ngai a ni. Hek pawh chu a inthiam lo em em a, Irene-i lo kal a hmuh chuan a kuah ta thlawp a, tichuan an pahnih chuan inkuain a inhnem dun ta a ni. Florence-i pa chuan a dan ngai teh bawkin Florence-i tan chuan mipa dang a lo zawnpui leh tawh a. A pa chuan chu mi thar chu zanreh eipui turin a sawm zui nghal a. Florence chuan a pa thu chu a hnial ngam si lo. Chumi ni chuan office a thawk te chuan Florence leh a bialpa thar tur chungchang chu an sawi ho a. A pa in a ha bik sak chu mi hausa tak mai a ni a, chuvang chuan hnathawktute chuan a inhmeh dawn hle in an hriat thu te an lo sawi ve bawk. A tukzing khu a lo var chuan Irene chuan engkim a lo tih fel sak vek a, a inchhung te chu ti felin eirawng te bawl sak vek mai tih va hmuh chuan Hek chu lawm tak a ruangin Hek chuan a inkungkaihna chu a tawp a ngaihthu te a sawi a. The Jungle atang pawh a ban tawh thu te sawiin a rilru natna te chu a sawi chhuk a. Mahse Irene chuan Hek chu lo hnem hram hramin a inkar boruak chu siam that a tum a. Amah chauh chu a mipa hmangaih awm chhun a nih thu te a hrilh takah chuan Hek nen chuan a inkuah ta vawng vawng a, a infawp zui bawk a, a inkara hmangaihna chu chhem nung turin an tha leh zung te an seng dun dawn ta a ni. Lehlamah chuan bar ah chuan Petai chuan Pine chu a lo va bia, Pine chu a thin a rim em avang chuan Petai pawh chuan a be tha hlei thei tawh lo a ni. Dik tak chuan Petai hi Pine a lama tang ngar ngar a ni a, mahse Pine chuan Petai pawh chu lawmin a siam duh chuang lo a. Petai chuan thinrim zetin Pine chu kalsan ta. A bulah chuan nan fa chi chu awm tawh a, nan fa pawh chuan Pine chu kalsan ve leh ta bawk a. Reilote ah Pine pawh chuan bar chu chhuahsanin chumi ni atang chuan a inhmu tawh dawn lo ni mai hian a lang a, a inkar chu engtin nge an chinfel tak ang le? Nathi chuan Nam Nam chu sawmin Irene leh a bialpa chaw ei lun lai chu han thlir a. Nam Nam lah chuan i hmangaih thui hrilh ngam lo ni chuan ka va kal anga ka va hrilh mai dawn em ni a lo ti. Chutia ruk a ral a, en thla reng chu tlawm thlak deuhin a hria a ni. Florence lah chuan chu pa lakah chuan tlak tum a tum lo hle mai a, chawi lai te chuan a mawi lo thei ang ber chuan a han awm vel a, a chang leh a han irh velin a ni lah chuan a lo ngai thiam thei zel bawk si. Chawi dawhkanah te chuan a ke te chu hlang mah sela, chu pa chuan men a thlak zel a. Chu pa chu han hnar tum viau mah sela, chu pa lah chuan kalsawn emaw a mil lo zawnga khawsak chu a tum bawk si lo. Tichuan Florence chuan hmeichhe easy tak ni awm taka lang turin a bulah chuan mut dun a duh thu te chu a sawi ta hmiah mai a. Inneih hmaa en chhin phawt a duh thu te chu a sawi takah chuan chu pa lah chu a lo phur nasa mai si. Room a book tawh thu te chu a sawi ta deuh deuh a. A duh ai chuan Florence chu a thleng thui tlat mai. Tichuan a room book lama kal tur chuan an ding ta a, chu veleh Nathi leh Nannam te chu an biru zui nghal. Florence chuan a che sual dawn tak ngel a hrein a rui lutuk a haw a duh thu chu a sawi a, mahse chu pa lah chuan helaiah hian i riak thei alawm, room ka book tawh lo ti si. Florence i duh lo chung chu a ti lui takah chuan Nathi chu a rawn tlan chhuak a, Nathi chuan chu pa chu a rawn hnek ta pawp mai. Nam Nam chuan lo dawm mah sela a dawm hneh zo ta lo a ni. Chu pa chuan engti ziang nge ni khatia min rawn khawih ta bawrh bawrh mai a ti takah chuan Nathi chu Florence chuan a bialpa nih thu chu a hrilh ta a. Chutah chu pa chuan Florence hnenah chuan inremna siam ang hmiang. I pa te leh ka chhungten inremna an siam a, kan inneih ngei chu ngai dawn si. Chuvang chuan kan innei anga amaherawh chu kan duh zawng zawng kan kawp thei tho ang tiin inremna siampui a tum a. Florence chuan aw a lo ti hmiah mai. Innei mahsela kum khat a mut dun loh a tiam a. Chu thil a hriat chuan Nathi chu lawm lo hle. Lehlamah chuan Petai chu a rilru nat em avang chuan Gail chuan lo hnem ve bawk a, an thian ho inkar that loh chu an kawppui te pawh chuan an tuar ve hle a ni. Rendezvous bar lamah chuan hmeichhe pakhat chuan a pheikhawk te artui sang chu rawn vawm fua mai a. Chutah rawn kal pheiin bar ah chuan a thu a. Pine chu en ta vang vang mai, chu nu chu August a ni. Helaiah hian i awm ka ring reng a, tiin. August chu inchung sang atanga zuang thla tur ni mai awm hian a lang a, Pine chuan a va pan ta. Chu thil chu hun engemaw chen kal tawh a thil thleng a ni a. Pine chuan August chu bar-a a hmuh tawh avangin hmeltha tih vanga zui chho a ni a. Pine chuan August chu a bia a, August lah chuan a chhang tha duh bawk si lo. Tichuan an pahnih chuan a inzu tha chho tan ta a. Tichuan bar-ah te chuan awm dunin Pine chuan August chu a hmangaih ta hle. Mahse August chuan experience a nei tawh hle tih hriat mai a. Ani chuan Pine chu engah teh vak mah chuan a ngai lo. Mipa ina hmeichhia nawmsip bawl nana an hmang ang chauhin August chuan Pine chu nawmsip bawl nana hmang mai mai a. Pine lah chuan August chu a vei bur mai bawk si. Chuti rei fe an titi tak hnuah chuan Pine inring lo lai chu August chuan a kawrah chuan pawt lawkin a fawp ta bawrh bawrh mai. Tichuan inchung lamah chuan chhoin room chu an book fel ta a. An ti tur ang te an tih fel hnuah chuan Pine chu kumah chuan la muin August chuan a chhuahsan dawn ta a. A hming te leh a phone number te chu han zawt mah sela ani chuan a chhang duh lem lo. Sawi tawngin August chuan ani chu nawmsip bawl nan mai mai a hmang a ni. Pine lah chuan August chu a vei bur mai bawk si. Mahse vanneih thlak takin August chuan a thi chu a theihnghilh hlauh mai. Pine chuan engtik hunah emaw chuan chu nu chu hmu leh theih ngeiin beisei a ni. Pine chu bar ah chuan rawn kal leiin Hunter-a hnenah chuan a hma zana a hmeichhe mutpui chu a hming leh a number te a zawt a. Mahse ani chuan a lo chhang lo, chuti lai chuan Petai chu rawn kalin a duh lo che aniang chu thianpa, duh che sela chu a number te pawh a pe chiang a, a hming pawh hrilh em em ang che a lo ti. Petai te chuan an kalsan leh nghal daih mai. A tukah chuan Pain chuan a hna thar chu zawm dawn ta. A hmaah chuan hek chu lo awmin hek nen chuan a inhmuh vawi khat na ni nghe nghe. Hek chu dan hremi a ni a, Pain chu software engineer a ni. Chutih laiin an piah chuan Nathi chu muthluin an va hmu a, ani pawh chu computer lam thiam mi a ni a. Chumi ni chu an vawi khat inhmuhna theuh niin chumi ni atang chuan a inkawm ngeih chho tan ta. An thawn a company chu Go Up Company a ni a, Suitawngin Pain chu vawi khat thawhna a ni. A ni hmasa berah chuan thawktute chuan ani chu an lo surprise a. Chumi hnuah chuan anni ho chuan hmingte chu an inhrilh tawn ta a. Chumi hnuah chuan hnathawk thar chu an ceo, an cto leh cfo hmu turin an hruai chhuak leh ta a. An pute hmu tura an kal kawngah chuan thawktu pakhat chuan an hnathawh dan chanchin a sawi a. Chawlhkar tin thawh tan ni zingah inhmuhkhawmna hun an nei ziah tih a lo hrilh. An CFO chu a khirh hle mai tih an hrilh bawk a. A hmasa berah chuan an CEO Kanta chu an hmu. Kanta chu a hmangah lo hmelhriat tawh ni vang chuan pain chuan a ngaisang em em mai a, amah ngaihsan vanga chu lai a rawn thawk pawh chu nih thu te a sawi a. Meeting chu an tan dawn a, chutih lai chuan CFO chu lo kalin ani chu a hma zanah A lo mutpui tawh ngei mai kha a ni tih pain chuan a hre ta a. An in en dan atang chuan a inhre tawh a ni tih chu Kanta chuan a rawn hre thiam mai. August chuan Development Party ho chu K-one Project chungchanga an hnathawh chin te zawt a. An hotupa ber chuan K-one Project chu an la zawh theih loh thuin a lo chhang. Investor te chu an hmanhmawh tawh vang chuan anni chu thawk chak turin August chuan a ti a. A zawhna turin ni thum chauh chu hun an nei tawh si. Pain chuan ni hnih chhungin ka zo hmanin ka inring a rawn ti ta a. A hmain contest ah a tel tawh a, chutiang ang app chu ni hnih chhunga a zawh tawh thu chu a sawi a. Mahse August chuan intihsiakna an hman mai mai ang ni lo, a tak tak tur a nia tun tumah chuan tiin a duh khawp a rin loh thu te a lo sawi a. Mahse Pain chuan hun min pe ro tiin a ngen a. Kanta chuan a thil tih tur chu lo pawm sakin midangte chuan an la siam ve ngai loh a nih avangin a ruk thei ang bera file chu siam turin a ti a. Chu app chu midangin an la tih ve ngai loh a nih vang chuan a confidential hle mai. An elpuiten an siam a ni tih pawh an hre tur a ni lo tih Kanta chuan a sawi a. Chu meeting atang chuan Pine chuan August hming chu hre ve ta. Meeting an zawh hnuah chuan step ah chuan inhmuin Pine chuan tunah chuan i hming ka hre ve ta a ni aw a han ti a. Pine chuan inhmelhriat tir chu tum viau mah se la August chuan ani chu a pumpelh lui zel a. A thil tih vang te chuan August chuan fak mah se la Pine tan chuan beisei awmin a awm duh chuang lo. Chhunah chuan lunch chu eiin an thawhpui pakhat chuan Pine hnenah chuan a ni khat nia kan CFO misual tak mai chu i dah nil thei a nia i ti tha hle mai lo ti a. CFO chu an ni chuan ramhuai pitar ang hialin an lo ngai a ni. Mahse hek chuan a hmel tha viau a ni lawm ni lo ti a. Chuti laiin Pine pawh chuan August chu a lo fak ve hle bawk. Mahse thawhpui dangte chuan an fak lem lo hle a. An thawhpui nu pakhat chuan zan tin mai a ni chu bar ah kal thin a, mipa a duh zawng apiang mai chu a mutpui hmiah hmiah mai thin tih te a sawi a. August chungchang sawi dan chu a tha lo hle mai. Pine chuan a ruk tak chuan a tuarna hle mai a. August chu ruk takin a hmangaih tawh bawk si ni. Chutiang private thil lutuk te chu hna chungchang a ni lo bawk si a, sawi sawi chi pawh ni lo chu lo ti hluk a. August chuan lem ziak a ngaihna hle mai a, chhun chawlhah chuan lem a ziak thin a. A bulah chuan an ceo Kanta pawh chu a awm ve bawk a. Kanta chuan an hnathawk thar nen chuan a inkarah boruak a awm em ni tiin a zawt a. Mahse August chuan a la hriat ngai loh thuin a chhang hmiah mai. Mahse an inmelh dan chu Kanta chuan a hai bawk si lo. Chumi zanah chuan bar ah chuan Pine leh Hek te chun kal a, chutih lai chuan Pine chuan August lo kal tlang chu hmuin a um zui nghal a, a thi chu a pe let leh ta. Pine chuan thi a pek zawhah chuan mutpui mai chu a han tum a, mahse August chuan mutpui a lo duh tawh zawng lo mai. A mi hriat chian tak te chu a mutpui duh lo tih a sawi a, mahse Pine chuan kan company hian CFO mutpui a khap em ni tiin a zawt a, Mahse, August chuan a mutpui duh miau lo vang chuan lift ah chuan a chuan san daih mai a. Pine pawh chuan tihngaihtna hre ta bik lo a ni. A tukah chuan August chuan a naute ho chu Pine a awmna a zawt a. K-one project chu an ti hlawhtling tawh nge ti hlawhtling lo a hre bawk si lo. A naute lah chuan an hre der mai bawk si lo a, Pine a kutah chuan engkim an dah bawk a ti ni. Pawisa invest tu chu a rawn kal a, chutih laiin ceo Kanta pawh chu awm ve bawk. Kanta chuan a naute ho hnenah chuan khawnge K1 project chu tiin a zawt a. August lah chuan pain a awmna a hriat bawk si loh avang chuan hlauthawng ruang reng tak chuan a lo chhang neh nia a. Sawi tur ber pawh chuan hre mai rih lo a ni. Chutia sawi tur haihchham taka an lo awm lai chuan pain chu a kil sir atang chuan a rawn chhuak a. An project chu a zawh vek tawh thu a rawn sawi ta mai. Midangte pawh chu an thaw huai nghe nghe a. Pain chuan a project chungchang chu a sawi a. A software siam chu lo neitute tan a tha dawn hle tih a sawi a, lo neitute leh a khar chhawng inkara harsanawm thinte chu a chingfel thei dawn niin a sawi. Lo neitute leh a leitute inkarah chuan khar chhawng tu thintute chuan sum tam tak chu an lo hlep thin a, chung avang chuan thlai man pawh chu to thin a ni. Tuna a software hmuh chhuah thar chuan chutiang chu a ti bo thei dawn ni awmin Pine chuan a sawi a, investor pawh chuan chu thil chu a duh ta hle a ni. Chumi zan chuan bar ah an software chu an lawm a. A thawhpui te pawh chuan Pine a thil tih dan chu an fak hle nghe nghe a ni. A tukah chuan Pine chu office ah chuan va kalin midang ho chu an lo ngui ngei mai a. An thawhpui hmeichhia chuan an software hmuh chhuah thar chu dark web lamah tu emawin a lo ti leak out tih a sawi a. An elpui company te chuan a hmuh chhuang chiah chiah chu an lo hmu chhuak ve tlat mai. Chu mi awmzia chu an company a thawk tu emaw chuan an software chu a ti leak out a ni. Tichuan Kanta chuan a hnathawk ho chu emergency meeting a neih pui ta a. Chutah chuan hack pawh chu lawyer a nihna angin a rawn tel ve a. Ti chuan an software chu an office computer ah leh paina office computer ah chauh chuan a awm tih a sawi a. Chutianga dark web ah upload tu chu an company mi leh sa ngei a nih a rin thu te sawi bawk. Chu software ah a in charge ber chu Pine chu ni miau bawk si a, chuvang chuan Kanta chuan a ringhlel ta niin a lang a. Zawhna a han zawh vel dan atang chuan Pine chuan a ringhlel a ni tih pawh chu a hrethiam ve mai. Pine chu lawm lem lo hle mai a. Ama software hmuh chhuah ngei mai chu engvangin nge dark web ah chuan a tih leak out duh ang tiin a zawt let. Chutianga an rinhlelh tak miau si avang chuan Pine chuan a nih chuan min ring lo tute bulah chuan ka thawk thei lo e, helai atang hian ka bang nghal e a ti ta a. A hma chuan Kanta chu a ngai sang hle a, mahse tunah chuan a ngai nep tawh hle tih te a sawi bawk. Pine chu pawnah chuan chhuakin hek chuan a rawn um zui ve nghal a. An chhuah dawnah chuan August hi ro kal tur chu an hmu a. August chuan Pine chuan dark web ah chuan a upload loin a ring a. Pine chuan chutiang a rin si chuan enga te thian pakhat hrilh mai lo a lo ti. August chuan a rilru a thlak theih bik loh thu a sawi a. Tichuan an ni chu a kalsan dawn lai tak chuan Pine chuan va um zuiin engtikah nge ka inhmuh leh thei ang a tih chuan August chuan ka inhmuh tawh pawh ka ring chiah lo a ti zui a. Lift ah chuan a chuan san daih mai. Chumi zan chuan Pine leh Hek te chu bar ah chuan kalin hna atanga a ban chu an lawm a. Midang ho hriat tur chuan a zu no chu han lek kangin ka hna atanga min ban lawm nan zu in inang hmiang tiin a au vak mai a, midang te pawh chuan an lo zawm tha hle mai. Chuti lai chuan an bulah chuan Nathi chu rawn kal a, Nathi chu computer thiam tak mai a ni a, a hna atanga an ban chhan te chu a lo hriat ve vang chuan Nathi chuan Pine chu tanpui a duh a ni. Tichuan chumi zan chuan an office lamah chuan let lehin computer chu han va khawih a. Nathi chu coding lam thiam tak mai a nih vangin tute nge computer chu khawih tih te chu a hre thei vek mai a. An office computer atanga upload a ni tih pawh a hria. A upload na browser te pawh chu Nathi chuan a chhui thei vek mai a. A tawp a tawpah chuan a ti chhuak tupa chu Nathi chuan a man chhuak ta a. An company a thawk ti ngei mai chu lo ni. Chutih lai chuan ti chu ro kalin inhnuai lamah chuan Petaya concert a neih thu te chu a rawn sawi a, chulai thim tham a awm reng lo tur chuan a rawn ti a, mahse a phone chu enin email chu zu hmu ta a, chu veleh ti chu tlan chhe ta a ni. Anni pawh chuan an um zui nghal a, pawn lamah chuan Petai chu a concert zo karah chuan lo thu a, ti chuan taxi a lak vang chuan anni chuan an um phal ta lo a, chuvang chuan Petaya karah chuan a rawn chuang lut ta rawih mai a ni. Petaya hnenah chuan A tlan loh chuan an chhuk dawn hauh lo tih an hrilh a, misual chu um zuipui turin an ngen ta. Tichuan ti chu in pakhatah chuan an um lut a. Chulai hmun chu kudam ni awm tak a ni. Chulaiah chuan ti chuan a thiante ho chu va pawh ta. Tichuan an ni ho leh misual te chuan insual ta a ni. Pain leh Nathi te chu insual an thiam pangai viau a, chutih laiin hek erawh chu insual a thiam lo hle. Chutih lai chuan an piah deuhah chuan nam nam leh nan fate chu eng emaw tiin an lo awm ve bawk a. Ti chu tlan chhiain pain chuan a um zui. Chutih laiin nam nam chuan a chemte chuan Tia malpuiah chuan a rawn vawm a. Nam Nam te unau wang chuan ti chun man thei pha ta ni. Ti chu tlan chhe leh zelin petai chuan a lo pet thlu a. Pain chuan misual te chu um zuiin car ah chuan an lut a, han tlan chhe thei ta hlauh mai. Ti chun lo buaipui lai chuan Nam Nam chuan, Ka chente kha min lo pe ta che u tiin midang te chu han au a, anni chuan tu chente maw han lo ti hu a. Nakinah chuan Ti a malpui atang chuan Nam Nam chuan a zu pawt chhuak ta a ni. A tukah chuan August chu office ah chuan rawn thlengin secretary chuan coffee a lo pe a, chutah a tih tur hrang hrang te chu a hrilh zui a. K1 chungchang chu an investor te nen chuan sawi ho a la ngai tih te lo sawi hrilh bawk. Chumi hnuah chuan Kanta chuan Pine hek leh Nathi te chu a lo awmpui a. Pine chuan an company hnathawh chungchanga Nathi te a lo thurualpui avang chuan Kanta chuan Pine chu a hau a. Mahse Pine chuan an niho chu a thiante a nih thu leh amah avanga hnathawk ve mai an nih thu te a hrilh a. An thian ho tang rualin a an thil tih te pawh chu a sawi vek bawk a. Kanta chuan an company tih dan phung pangngai lo a a ruk a hnan thaw vang chuan an ni chu hau a ni. Mahse, Hanathi chuan an tih dan pangngai ang chuan ti sela a thil sul titu ber chuan chhui chhuak thei dawn lo tih a hrilh a. A tirah chuan han hauin han hrawk chiam chiam mahsela a rei deuh tak hnuah chuan Kanta chuan an ni chu K1 chu an hmuh let leh vang chuan leh K1 ti leak out tu an man chhuah vang chuan an ni chu fak hle mai a, a tawp a tawpah chuan an nui ve leh thei ta. Pine chu an company a thawk tur chuan a sawm zui leh ta nghal a, a thil lo tihsual tawh vang te chuan ngaihdam a dil zui bawk. An chhun chawlh lai chuan kar khat chhunga a hna atanga ban a nih hnua a let leh mai theih dan te chu fiamthu chuan an sawi ho a. Chumi hnuah chuan Nathi chuan Pine-a hnenah chuan, Ti khan engvaiin nge chutiang chuan a ti ang? Kan company ah hian thawhpui a nei te pawh a ni maithei a ni, enge ngaihdan tiin a zawt a. Pine chuan a hriat bik loh thuin a lo chhang. Engemaw chu aia serious pawh chu a awm te chuan ring a, an boss chu hrilh leh dan rilruk a ni. Chumi hnuah chuan August chuan a boss ber Mister Chen chu va bia a. An harsatna chungchang chu Chen chuan a lo hre vek tawh a. August hnenah chuan harsatna hi i rin aina thuk daih ang, tuemaw chuan nangni hi an target cheu a ni a ti ta a ni. Mister Chen chuan fimkhur taka awm turin August chu cha a hma ang mai mai a, midang tena an tih thaih kual vel theih tura awm turin a duh lo a ni. Chumi hnuah chuan August chuan hun kal tawhte chu a ngaihtuah let a. A bial pahlui Kim Han nena an hun kal tawhte chu hrechhuakin in pakhat chu an pahnihin an lei dun a. Pawisa pawh engemaw chen chu a thawh ve bawk a ni. Mahse Kim Han chuan ani chu phatsanin ngaihzawng dang a nei a, a in chu a lo hralh hmak mai. Chutiang te a ngaihtuah lai chuan a rilru a na hle a. Kim Han chuan nupui a nei dawn a, chutah chuan August pawh chu zu rui chungin a va kal ve. A bialpa te hlim taka an awm a hmuh chuan a thin a ur hle a. A bialpa chuan rawn hmuin a rawn pan nghal. Chutah chuan midang hmuh lovin an pahnih chuan a inhnial a. August chuan a thil tih dan avang chuan a bialpa chu nep a ti hle. A rilrut a nat em avang chuan a hau hlawih hlawih mai a, a bialpa pawh chuan ani chu a hau let ve bawk. A bialpa chuan an hausak ve lo avangin ani chu a thlang lo a ni tih August chuan a hrethiam a, a bialpa nupui tur chu mi hausa tak mai fanu a ni. A bialpa hnenah chuan a rilru nat zia te chu tap zawih zawih chungin a hrilh a. Chulaiah chuan an awki a sam deuh tak avang chuan midang chu rawn kalin August chu inneihna hmun atang chuan an nawr chhuak ta. Ani chuan a pheikhawk chu phelh hmawk hmawkin pawn lam chu pan ta a. Thinrim zet chuan chhuakin an inneihna tura a hmun an chei mawina decoration thenkhat te chu August thinrim chuan zu chu leiin a hal ta hmiah mai. Chutia mi inneihna buaina siam avang chuan police te chuan ani chu an man a. Mahse tu emaw chuan ani chu rawn bel chhuak tlat mai. A rawn bel chhuak tupa chu Pim a ni a. Nakinah chuan Uncle Chen chu rawn lang ve bawkin Pim chuan Uncle Chen chu August nen chuan a inhmel hriat tir a. August chu mi lehkha thiam tak a nih thu Pim chuan Uncle Chen hnenah chuan a hrilh a, a hnena chhawr ve turin a duh thu a hrilh bawk a ni. Chutarang chuan Uncle Chen a hnuaiah chuan ani chu thawk ta a. Chung thute a ngaihtuah fe hnuah chuan rilruna zet maiin August chu bar lamah chuan a rawn kal leh a, chulaiah chuan Pine nen chuan a inhmu leh ta a ni. Tichuan Pine nen chuan an pahnih chuan khawsa dunin an inhmangaihzia te chu an inhre tawn ta a. Chumi ni atang chuan August leh Pine te chu inkhatah chuan cheng dunin hlim takin an awm dun a. Pine inah chuan August pawh chuan a lemziak chu a tan nghe nghe. Chutih lai chuan Pine chuan a thla te chu lo laksak vel a. Tichuan in hmangaih pahnih te chu in hrethiam takin in khatah chuan chaw te eiin a mut te pawh an mu dun ta hial mai a ni. Chutia an pahniha an in hmangaih tak avang chuan an awm dan te pawh chu an zep hlei thei bik ta lova. An khawsa zia uluk taka lo chik tu Kanta chuan a hai bik lo hle. Kanta chuan August hnenah chuan enge thil awmzia tih chu a zawt deuh reng mai a, mahse August chuan Kanta hnenah chuan thil zawng zawng chu hrilh duh bik chuang lo. Zanah chuan August chuan Pine chu a thil tihna thin hmun lamah chuan a hruai a, chulai hmunah chuan password chu keyboard hmang ni lovin typewriter hmanga chhut lu ngai ve thung. August kalna thin hmun chu bar ni lovin lemziakna hmun hi lo nia, hmeichhe thenkhat saruak la chu an ziak thin a, chutah chuan a duh leh a peihna zawng chu an kal ngai lo. Password nei thlap a kal thin an ni a. Chutiangah te an kal hnuah chuan Pine chuan August chu a duhna hmunah chuan a hruai ve leh bawk a. Nikhat chu Pine chuan an hnathawk ho ina a chungchang leh August-i chungchang an sawi chu a hri a. Ani chuan August chu ngaihzawng hrang hrang kawp thin angin an sawi tawh thin a. Tunah pawh chuan ngaihzawng thar a nei leh a, a ngaihzawng chu engah mah ngai leh dawn lo tih te an sawi vel a. Chung thu a hriat chuan Pine chu a thin a ur hle. Mahse thiante chuan an lo khap dai a. Chumi hnuah chuan August-i chu va panin a car chuan a thlah haw thei angem tiin a zawt a. Mahse August chuan mi hmuh duh ka nei a a tih chuan Pine chuan tunge ni a lo tih chuan nakinah ka hrilh ang che tiin August chuan a kalpui theih loh tur thu sawiin a chhuahsan ta daih mai. August-i che tla lai chu Pine chuan a um zui zel a, nakinah chuan August leh Pim te inhmuh chu va hmu ta a ni. Pim chu nupui nei lai niin a hria. Pim leh August te chu inthian tha satliah lo tak an ni tih chu Pine chuan a hrethiam a, eng nge maw an inkarah chuan awm ang le tih chu a rilru tibuai tu a ni ta. A ruk tak chuan Pim chu a thik hle mai. Pim chuan August chu a ngaihsak hle a, thil te pawh leisak zia chu mini pawh chuan a leisak ve bawk a ni. Chung thil zawng zawng chu Pine chuan a lo hmu reng bawk si. Pim a nupui chu a zual deuh avang chuan Pim chuan August chu kalsan ta a. Chumi zan chuan August chu bar ah chuan zuinin Pine chuan a rawn pan a. Chumi nia a thil hmuh chungchang chu a sawipui a, August chuan min zui ru ni maw a lo ti. Pine chuan Pim leh August inkarah chuan eng nge awm tih a hre duh a, Pim lah chu nupui nei lai a ni bawk si. August chuan an chungchang chu engmah chu Pine-a hnenah chuan a kimchangin a hrilh duh bawk si lo va. August chuan rilru nuam lo zet chuan Pine chu kalsan ta daih mai a ni. A tukah chuan office kalin Pine chu a ṭhing rim a nam hle mai a. A office hna a thawh zawng ngei ngei tura a sawi pawh chu a thawk zo lo. Chuvang chuan Kanta chu thinrim zet chuan thoin Pine chuan Kanta hnenah chuan ngaihdam a dil a, hun pe hram turin a ti. Kanta chuan midangte chu chhuak tur chuan a ti a, chumi hnuah chuan Kanta chuan Pine hnenah chuan August chu a ngaizawng a nih chuan inngaihtuah uluk hle turin a chah a. August chuan mipa te chu chuti takin a vei ngai lo tih a hrilh a, August hian duh pakhat chi a nei a, chuvang chuan i ngaizawng a nih pawhin nang chu i fimkhur dawn nia tiin thu a chah zui a, August avanga a hna te chu ngaihthah tawh lo turin a chah zui bawk. Chumi ni chuan August chu office ah chuan rawn kalin office atang chuan a chhuak leh a, a chhuak tur chu Pine chuan a hmu reng a, tichuan August chu zui leh ta. August chu rei vak lo ah chuan Pi Main ah chuan a rawn kal leh ta a. Pim leh August te chu inthian tha satliah lo tak mai an ni a, a ruk tak chuan August chuan Pim chu duh a ni. Mahse Pim chu nupui nei lai a ni a, a nupui chu motor in a sut avangin che thei loin khumah chuan a mu hlawm reng a, chuvang chuan Pim chuan a nupui chu phatsan duh bik chuang lo. Chutia Pim a ina an awm lai chuan Pine chuan August chu rawn biain August hnenah chuan khawnge awm tiin a zawt a. Pine chu gate bul lawkah chuan a awm a, pawnah chuan August chu a rawn chhuak ta. Gate chuan kal avang chuan bangah chuan Pine chu lawn liam a. Chutia rawn lawn liam takah chuan August chuan Pine chu hmu ve ta a ni. Pine chuan thinrim zet chuan Pi Manupui hnenah in kungkaihna hi ka hrilh vek dawn a ni tiin inchhungah chuan luh tum a. August chuan Pine chu thil sual a tih palh hlauthawng tak chuan a um zui ve lawm lawm bawk a. Pine chuan thinrim zet chuan kawngkhar chu hawngin inchhungah chuan Pim chu a lo awm reng mai. Pim chuan a nupui thi chhawng a let reng mai chu lo buaipui a. Rilru nuam lo ang reng tak chuan Pine leh August te chu pawnah chuan an chhuak ta. Pawn an chhuah hnuah chuan August chuan Pine hnenah chuan a mimal zalenna te chu zah sak ve tawh tur chuan a ngen a. Inngaizawng pawh ni sela thil zawng zawng chu a hrilh vek a rem bik loh thu te a sawi bawk a. Tichuan rilru na fe mai chuan Pine chu a kalsan a, Pi Maina chuan a lut ta. Bar-ah chuan a thiante chu zu an lo in a, chutih lai chuan Pine chu rawn kalin Zuno chu rawn tlak nghal pawp pawp mai. Chuti rawn chet avang chuan anni chuan mak ti zet chuan an lo en a. Chutih lai chuan Pim chuan a nupui thi chhawng a let reng chu a lo enkawl ve mek bawk. Pine a rawn chet dan avang chuan August chuan Pim a hnenah chuan ngaihdam a dil a. Pim pawh chuan hrethiam takin August chu lo chhawn ve bawk a. Chutia Pim an a hrethiam thei zel mai chu August chu lawm hle mai a, a ruk tak chuan August chuan Pim chu pasal atan pawh a duh hle a ni. Chutih lai mek chuan Pine chu hmeichhe dang nen an lo hmu dun a, mahse Pine chuan chuti chung chung pawh chuan August lo chu tumah dang chu ngaihtuah thei lo. August chuan car chu tap pur chung chuan a lo khalh mek a, a tukah chuan office ah chuan an zavai chuan an kal leh a, chaw chhun an ei lai chuan an piah deuhah chuan August chu a lo ding ve bawk a. Chutih lai tak chuan police te chuan August chu an rawn man ta tlat mai. An company pawisa chu tam tham zet mai a bo a, Chung thil chu August chuan a hma chuan a hmu chhuak tawh. Mahse tunah chuan ama tih angin a rawn ngai ta a, Police te chuan ani chu thu zawh fiah turin Police Station lamah hruai an tum ta a ni. Tichuan episode 13 chu lo tawp leh ta. Thlir leh ngaithla tute a tawp thleng lo thlir zo vangin ka lawm a, lo dam ula lo hrisel ula, episode dang nen hmu leh thuai kan tum dawn nia.